Hmun hrang hrang leh tlang hrang hrang atanga INP Mizo Channel thlirtute chibai leh vek ule. Myanmar chanchin kan update hman hlei thei ta lova, zan hnih lai kan khaih lak ta. Tun tum chu kan khaih lak atanga chanchin kal zel te pawh kan channel atanga han tih chhuah lova tana a pamhmai hlawm em avangin kan han ti chhuak ve tho vang a, thenkhat tan mi puan hnu, mi sawi hnu te pawh a ni mai thei a, chung te pawh chu a tul dan danin kan sawi kai pah bawk ang a. Tichuan vawiin tlai lam thlenga an ram chanchin langsar zual tin chumi hnuah editorial ang rengin thukaw chang tlem azawng kan nei bawk dawn nia. Kan sawi tak ang khan nimin lama thil thleng tlangpui pawh kan han sawi thuak thuak ange. Makui leh Sakain lamah te, Karenni leh Shan State lamah te chuan thlawhna nen meuha beih ni mah se, anmahni terrorist lam an che chhe nasa hle zawk a. Nimin khan ram chhung hmun hrang hrangah terrorist sipai za chuang an thi nia sawi a ni. Nimin tlai khan Rangoon 20 lamah chuan Mytel Tower vengtu pahnih chu 20 pdf ten an kap hlum a, Hleku lamah pawh bomb a puak nual niin an sawi. Nimin khan Ayado leh Wetlet inkara Mumit lui kama Tito khua awm hmun khuar tura kal terrorist sipaite chu chulai vela pdf ten bomb an lo thlar a, bomb hi a puak deuh zawih zawih mai a ni. Chutah chuan terrorist lam mi 30 chuang an thi ngei niin an sawi. Kankaw khawpui atanga chhim lama kal chhuak ta police motor pahnih zinga pakhat chu nimin tuk dar kual e chan ve vel khan pdf ten an lo bomb ve leh bawk a, police panga an thi a, hliam tuar an tam hle bawk. Nimin tuk dar riat vel atang khan Saw Township huam chhunga Chin Lane khua leh Tawma khaw inkarah indona a chhuak nasa hle bawk. Kanpalet CDF, Mindat CDF, tichuan YDF an tih mai Yaw hmuna pdf hrang hrang intel khawm te, Saw pdf te, heng ho hi an inkawp tha hle a. Nimin tuka an indonaah terrorist sipai 40 lai an thi a, hliam tuar an tam hle bawk a ni. An thih tam avangin helicopter a tanpui an ni hial a, mahse pdf an chan a tha ta zawk. CDF leh YDF mite atangin thi leh hliam an awm lova, saw pdf atangin mi pakhat a thi a, midang pakhatin hliamna tak a tuar bawk a. Tin, niminah saw township lama inbeihnaah chuan pdf lamin Sipai Council helicopter an kap fuh ngei a ni awm a, khu vut vut chungin emergency in chauhtu thlawhna kirawnah a tum ta niin an sawi bawk. Nimin November ni sawmpakaw chhun khan Kanpalet khawpuiah CDF Kanpalet te leh Police te an inkap bawk a, Police pathum an thi a ni. Mahni November ni 15 pawh khan Kanpalet CDF pakhat chuan bike in Police pakhat a chhuhlum tawh bawk. November ni 14 khan Ṭilin lamah chuan bike hmanga hmalam nawr hmasatu terrorist sipaite chu bomb hmanga beih an ni a, sipai pahnih an thi phawt a, hliam tuar pawh an tam hle a. Tichuan November ni 16 khan Ṭilin leh Kankaw inkarah terrorist sipaite chuan civil mi panga an man a, chung zinga pahnih phei chu an hal hlum niin media lam chuan an sawi leh nghe nghe a, a rapthlak duh leh hle a ni. November ni 17 khan Tanpin kung lamah indona a chhuak ve leh a, chutah chuan terrorist lam sipai pali an thi a, mipui lam pawh raltlan an tam leh viau mai. Civil mi hliam tuar an awm bawk. Chutah chuan pdf pasarih lai mai an thi ve thung a, pali inhliam an tuar a, chin hriat loh mi pariat lai an awm niin an sawi bawk. November ni 19 nimin Tlai dar thum vel khan ration phur nia hriat terrorist sipai motor panga an bomb leh bawk a, hla deuh atangin an vawm te pawh aniang chu panga zingah pahnih an vawm fuh a, pakhat zawk chu a chhe viau mai niin an sawi a, hliam tuar 30 lai an awm niin an hria a, thi zat erawh an hre chiang thei lo a ni. Yiphiu khawpui huam chhung Kanpau Pa Chawng lamah Dalan tha enfiah tura kal Terrorist sipai te pawh an chuanna motor pathum chu nimin khan pdf lamin an bei leh a, sipai pali an thi leh bawk. Nimin khan Sakain Region, Kalewa Township, Kalewa, Yiu leh Tase kawngpui, Mahamiain khawpui khawimaw laiah emaw ni, Sakain Region Chief Minister chuanna motor chu Kalewa pdf ten an bei a, hei erawh chanchin chiang taka an sawi hmuh tur a la awm lo. Tihian nimin leh nimin piah lam khan Ṭilin lamah hian terrorist 36 an thi nia ngaih a ni a, PDF pasarih an thi bawk a, midang pariatin hliam an tuar bawk a, terrorist lamin civil mi pahnih an hal hlum a, ruang 15 lai chhar a ni bawk a ni. Nimin November ni 19 chawhnu dar khat leh minute 45 khan Suiku atanga lui dung zawh a chhuk thla lawng pahnih chu Kata Township Minle khaw bula lui kuang zimna lai takah KIA leh Kata pdf ten an lo kap a, lehlam lehlam hian ralthuam lian hmang ve ve in minute 15 lai mai an inkap a ni. KNU Brigade One, Duta Two District huam chhunga lut BGF sipaite leh KNLA sipaite pawh November ni 17 khan vawi thum an inkap a, BGF lam sawm an thi a, midang panga laiin hliam an tuar bawk. Nimin November ni 19 khan terrorist sipaite kha maia 409 na te chuan Mamu khaw chhungah ralthuam lian an kap lut leh niin Mutuo News chuan a sawi bawk. Tin, Karenni State Demosu Township Melruk khua chu November ni 18 khan terrorist sipai ten motor a pal tlang an tum a, Melruk khua an thlen chiah hian bomb hmanga beih an ni leh a, sipai pahnih an thi a ni. Shan State hmar lam Mungku Township phaw chung khaw bul lawkah pawh nimin piah lam atang khan indona nasa leh zual sova, helam hi chu MNDAA chan a nih kha. Nimin chawhnu lam atang khan zan dar kua thlengin Shan State hmar lam tho Phawng Sain khawpui bul lawka tawngtaina tlang an tih lamah khan indona a chhuak nasa leh hle bawk a. MNDAA ten terrorist sipai an dah tha leh nual niin helam news te chuan an sawi. Indona hian RPG an chelek nasa leh hle niin hnam sipai lam chanchin sawitute chuan an sawi bawk a. Hetianga nimin piah atanga an indonaah terrorist sipai Tatmah 99 na ten an kalsan tak ralthuam thahnem tawk tak damdawi te nen lam an lak leh thu MNDAA lam chuan an sawi bawk a ni. Nimin November ni 19 kha Spring Revolution-a terrorist sipai ten a lu a an kahsak revolution avanga silai mu tuara boral hmasa ber mah Twe Twe Khai ni thih cham thlakuana a ni a. Tin, 88 Uprising hun laia boral ta Ma Win Mo U an tih pian cham kum sawmngana chiah a lo ni ve bawk a. Nimin khan New York khawpuia Amherst-ah Burma Democratic activist te huaihawtin sakhaw hrang hrang tel kim zawngin Myanmar rama democracy a awm theih nana nunna hlantute hriat rengna leh Myanmar tana tawngtai hona program nei a ni a, sakhaw lian zual pali atanga puithiamte an tel thu an sawi a. Tu Pathian berin nge chhang dawn tih lam chu kan hre lova, sakhaw hrang hrang bia, hmun khata tawngtai ho tih ang reng hi tunlai khawvelah chuan an uar chho zel chu nih hi. Khawvela intelligence lama hriat hlawh tak mai CIA-a an Deputy Director David Cohen leh Thai Chief Minister Prayut Chan-o-cha pawh Nimin November ni 19 khan midang pumpawlh lovin anmahni pahnih chauh an inkawm a, Myanmar chungchang pawh an sawi dun ngei niin Bangkok Post chuan a sawi a. Engtiangin nge an sawi tih lam chu anmahni pahnih chauh lo chuan an hre rih lo a ni. Minute 45 vel media te pawh tel phal miah lovin an inkawm a, thu tha deuh a awm i beisei leh phawt teng u. Tin, Japan leh Cambodia hruaitute pawn telephone a inbiahin Japan chuan international level-a remna zawn hna an thawh an chawlhsan dawn lo thu Cambodia an hrilh a. An pahnih hian Myanmar Sipai Council hian ASEAN Statement point nga te kha zawm ngei se an duh hle tih an sawi leh bawk. Makui pdf te chu an tawmna atanga chhuakin vawiin khan chawlh laiin an haw ta hlawm a, mipuiin an lo hmuak nasa hle mai a. Kawng sir tawn tawn a dingin mipuiin an lo hmuak a, chawimawina par thi an lo hlan hlawm a ni. An tower hal chhiat mah tihnak a laiin vawiin khan Karenni National Defence Force, KNDF, te chuan Sipai Council hnuaia awm Mytel Company tana an siam sim card leh top up an ram pawisa a cheng nuaih 250 man hu vel chu an lo man leh pek a. Vawiin khan an hal kang leh ta vek mai a, Sipai Council hi chuan an ngei ve ngawt ang. Nimin piah, piah leh lam kan ti mai ang chu. November ni 16 atang khan Kalay pdf te leh terrorist sipai te an innuai nasa mai kha nia. Terrorist lam mi 20 chuang an thi phawt a, chumi zawh a tuk leh lama an inbeihna ah pawh Terrorist lam an thi leh nual a, Tahan leh a chhehvel pawh a ralmuang lo hle a ni. Terrorist lamin mi sawm chuang an man ve thung a, chung zinga mi pathum Cherthangpuia te, Rammawia leh Biakremchhin te chu terrorist lam chuan an that ta nge nge a, heng hi in lo hre vek tawh ang tih pawh kan ring a. Tin, terrorist lamin an man tak hmeichhe pariat te kha khawi lamah nge an hruai tak le? An chanchin kha tlangkam atanga kan hriat dan tlemin kan an sawi hmasa anga Khatia pdf lam tawm buk awmna terrorist lamin an hre leh ta tlat mai kha an chhehvela dalan hmeichhia tu emaw vang niin media lamah an sawi hlawm a. A hnam hming chenin an sawi thei tlat mai a. Mahse hnam bil thu a nih loh avangin keini chuan kan sawi kher lo mai ang. Eng hnam emaw zinga pa pakhat emaw nu pakhat emaw chu dalan a lo ni mai thei a. Mahse amah avanga an hnam hming hmera dalan sawi kha thil tul lo tak a ni. Kawl ho zingah dalan an tam hle a, mahse tun tum revolution hi kawl ho hlei hlei hian an bei nasa chutiang deuh chu ni. Tichuan November ni 16 zan khan an inbei ta a, pdf lam chu bukah an lo awm mang lo nia sawi niin terrorist lam an buka lut te chu an khar khip ta hmak zawk a. Kan puan tawh ang khan a naktuk lamah pawh inrem dan an zawng deuh a, mahse an inrem thei ta lo a nih kha. Hetah tak hian pdf lam chak lohna kan hmu a, chu chu anmahni pdf te chak lohna ai mahin Chin mi a hnam pumah an chak lohna ti ila a dik zawk mah awm e. Chutia pdf ten terrorist sipai te an hual beh reng a, an inkah zeuh zeuh hnu tawk fangah chuan pdf lam chuan silai mu an nei tawh mang lo nia sawi a ni a. Tichuan silai mu lak pah te pawh aniang chu reilote an insaseng deuh lawk a, Chumi hlan chuan terrorist sipaite chuan buk chhuahsan theiin an inthiar chhuak thei hman ta hlauh mai nia sawi a ni. Mipui lam tan chuan khatianga chance tha tak kha an nei leh zen zen lo mai thei a ni. Tichuan terrorist sipaite chuan hmeichhiate pawh telin an mi man te chu hmun dangah an hruai thei ta a, an camp lam an panpui nia sawi kha a ni a. Chin mite awmna chauh hi terrorist council hian a manin a kap a ni lova, Ram chhung hmun tin maiah hetiang hi a thleng tih kan hre vek a, chuvangin rilru tih hnual nghal loh tur a niang chu. Mon State lamah pawh November ni 14 khan pdf te nen an in contact tiin mi pakhat an man a, chuta tang chuan mi an man an man ta mai a, tunah hi chuan mi 40 chuang an man tawh. Tin, Shan State chhim lam Ngeongsui Township-a Sekhawng Primary Sikul a thawk thin CDM lama awm ta An primary school headmistress telin mi pali an man leh bawk niin a hmuna awm te chuan an sawi. Hetah hian thahnem ngaihthu kan an zep duh ve a. Kan hriat leh kan sawi fo angin tun tuma an revolution hi a thawm a vung chho viau mai a, tunah phei chuan ram chhung buaina a ni mah tawh zawk a. NUG lamin D-Day an puan hnu phei chuan mipui lamin indo an puang hi a ni ringawt mai a. Terrorist lam tan pawh engtiang khawpa civil mi, pdf, ni lo pawh ni se, mipui lam an nih miau a, pdf lam tang nia an ngaih miau chuan an kap thiang a ni ti ila, sipai tan zawnga sawi ni lovin thil awm dan, terrorist lam pawhin an dawnsawn dan tur nia lang kan sawi a nih chu. Tichuan pdf lamin an mamawh em em mai chu moral support mai bakah physical support a ni. Moral support hi chu a ram pum huapin pdf te hian an dawng tha ah ngai ila, a nih leh physical support te hi an dawng tha em? Hei hi a bikin Chin mite awmna ram chhung, Tahan leh Kalikabo phai ruam chhungah te, Chin state lamah te hian ngaihtuah nawn leh tul khawpa pawimawh niin a lang ta. Kan video hmasa lamah khan Tuibual lama an inbeihna chungchangah pdf lamin silai mu an neih loh avanga an hneh tur ang ngei ngei pawh an hneh theih loh lek lek thin thu an sawi kha kan la hre reng anga chutiang deuh chiah chuan tun tuma Kalay pdf te pawh hian an hneh ngei ngei tur ni si kha silai mu an indaih loh miau avangin an hneh loh phah leh ta a, an hneh loh phah mai ni lovin mi pathum nunna an chan a, An medical team thawktu eng emaw zat chin hriat lovin an awm phah ta zel a nih hi. Hetiang hian rawtna ang rengin kan thlir dan te pawh hi tun tum chu kan an sep rawtui ve deuh duh a, min lo hrethiam teh u. Chin mite pawh hian Terrorist Council hi indo hle tih chu sawi tam a ngai lova, a karah Dalan te Sipai Council hnuaia hna lo thawk tawk pawh awm ve ngai a ni. Chutiang mi chu dah tha hmiah hmiah rawh u tih lam hi kan sawi tum chu ni chuang lo. Kan sawi duh zawk taka chu engtin nge in pdf te tha in tih chak zual thei ang tih hi ni. Tuna thil awm danah hi chuan silai mu nei tam apiangin hnehna an chang mai dawn a ni mai a. Engtin nge pdf te hian silai mu an neih tam deuh thei ang? Engtin nge kah sen loh khawpa an neih dan tur niang tih hi ngaihtuah a ngai. Karenni lam pawh khan RPG seven an tih ang chi pakhat tal an mamawh thu an mite hnenah an puan mawlh mawlh kha. Tichuan Chin state lamah te Kali leh Kabaw phai kuam chhung leh Chin mite awmna tawh phawtah chuan pdf te tana silai mu leina tur sum tuak dan tur zawn a ngai. Kan sawi tak ang khan pdf te hian ram chhung hmun tinah moral support chu an dawng tha a, physical support ti mai ila an mamawh a tak ngei a tanpui tura pen chhuak erawh Chin mite zingah hian sawi tur an la tlem hle mai. A bikin Lusei tawng hmangte leh Falam tawng hmang Chin mite hian Hakha lam hi an tluk lo hle niin a lang. Hakha tawng hmang US leh ram thumna lama va awm ta te zingah pdf te tana sum tam tak tak theh chhuak sawi tur an awm zut tawh a nia. Tun hnaia thlawhna kahthlakna tur CNF lamin an lei an tih pawh kha Hakha tawng hmang mite thawh lawm tling khawm a ni ringawt mai ni. Khawiah nge Zofate Khawiah nge Lailun chhuak chin hnam peng te zawng zawng hi hual ngo leh ngo lo, an pu ber Lusei a thlah duh lian tawng hmang chin mite zawng zawng hi khawiah nge mawn awm zawh tak ni tih turin rilru a awm a ni. A hnam puma an tan tlana pdf pdf ti mai ila Terrorist Council dotu pawl ho tana feh chhuak te mamawh silai mu an dap sak theih loh chuan an mite chu terrorist kuta thi tlaw mai mai turin an pe tihna a ni dawn. In faten ram leh hnam tana feh chhuah tul an tih a, in khap thei lo ta ro ro chu an hnehna turin ngaihtuah sak dawn lo vem ni? Nge thi turin in dah mai mai zawk dawn tih te rilruah a awm a ni. Hetiang hian ngaihtuah ta ila, ka lehkhabu phai tluana awm pdf te tan mi tute emaw, tichuan Chin state chhunga township hrang hranga tutute emaw, Pdf, CDF, CNDF te hian veh bur khawntu inruat sela, Kali leh Kabaw lam pawh hi a remchan dan, a geography a zirin then hran thliah thliah ni ta sela. Chung mi, veh bur khawntute chuan a ruk thei ang berin veh bur khawn ta sela, silai mu lei nana hma la tu tur te pawh inruat tur an tam ang chu. Veh bur khawntute erawh hrisel tha, mahni intlansan ngai khawpa huaisen tal an nih a tul ve ang. Chin state lam pawh ni se, Kali leh Kabaw phai tluanah pawh ni se, chhungkaw rethei leh harsa deuhin sang thum li vel an lo thawh laiin hausa tak tak, ram vei tak tak an awm teuh dawn a, chung mite chuan nuaih chuti zat khati zat tiin a nuaih sawm, a nuaih zabiin an thawh thei dawn a, hma latu an awm lo avangin an thawh lo mai mai niin a lang. Tichuan chawh rualin mi pakhatin silai mu hnih thum vel man an thawh khawm chuan a tam thawkhat hle ang a, Tin, a karah mi thahnem ngai tak tak te thil pek tling khawm a lo lut ve zel bawk ang a. Tichuan terrorist sipai dotu tura inpe an naute hian silai mu duh tawka kah tur an neih kher loh pawhin an tul huna kah tur na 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 hi chu han nei teuh phawt mai se la. Chu chu tuna Myanmar ram dinhmunah chuan hnehna an chan theihna tura kawng awm chhun a la ni tlat mai. Kan channel min lo thlir saktute zingah in ngaihdan han thawh ve teu. A bikin tuna kan sawi tak hmuna chengte phei kha chuan keini ral atang ringawt ai chuan inhre chiang leh zual ngei dawn a, tuna ngaihdan khan an thawh tak kha a tha a inhriat chuan hma la theitu tur lam hriat tir bawk teh u. Tin, a lo tha chiah lo a nih leh comment lamah a aia tha rawn thawh ula, a aia tha thawh tur inhriat loh chuan a tha berah ngai bawk mai teh u. Hetiang tak maia Chin mite chunga thil a thlen ve leh tak avangin vawiin pawh khan Kalemiu khawpuiah tun tuma ram leh hnam chhan nana an nunna hlantu heng mit pathum te pual hian kawng an zawh leh a ni. Kawng zawh hi a tha a, chutih rual chuan an mamawh phuhruk sak dan ngaihtuah hi a la tha fe zawk tawh mai awm e. Pdf lam mamawh chu Tunah tak hi chuan au khum ni lovin silai mu a ni. Tin, chutiang a ti thei tur chuan lungrual a ngai hle bawk ang. Nimin leh vawiin lamah Tahan leh a chhehvela raltlan enkawl dan chungchangah social media lamah mimal ngaihdan inhnialna hmuh tur a awm a. A tute lam pawh an thlirna tlang atanga thlir chuan a dik ve ve a. Tuna an dinhmun hi hun khirh a nih avangin mahni ngaihdan dah lal lutuk loh kha Inremna leh in unauna a ni tih hriat hi a la pawimawh zawk fe awm e. Tahan lam mite pawn an duh ang thlapin raltlan an lo chhawm dawl thei chiah lo a ni maithei a, chutiang avang chuan a vui vai zawngin la lo bawk se la. Kan inlungrual loh leh zel chuan terrorist lam an lawm dawn lutuk tih inhre tlang hlawm teh se tih te pawh hi thahnem ngaihthu kan han zep tel duh bawk e. Awle tun tum atan chuan kan thahnem ngaihthu lam kan am deuh a, inhriat thiam tawnah kan ti aniang chu. Khati zawng kha tun tum atana kan han tihchhuah theih ni sela, kan channel thlirtuten a tawp thleng a min lo ngaihthlak sak leh avangin in za chungah kan lawm e.